Kha like loi tum le to like phot te guys. Thank you very nice. Biseina Kâwl bung som pakhat na chiar chun zomang chutia ngoi rengan pathuma chon ai mol la chuan lomzola chu lo tong chuak lo len thianpa ithil ti tum chu itum len ta tak tak emni a han ti thop sata munga chuan ka soi to kha engkim huamin ka ti don ti in a han chang ve ngal thuaya lomzola chuan thup deuh takhian thil poi thleng palta se atile sapa munga chuan charjela en pa chuan thianpa je boi tu to su a hre to lom min lo zui tum heng he sin atia lomzola chuan meng phok sha chong hian ya ta emni nang chu ka hre thiam che hetianga misuality zalen chuan thil dikani lo ti pain charjela chu a han mel deuh khoya charjela chuan min mamolom pakhat ai chuan panhi in thil ti ol samjok pathum ni phaila chu du thu sam alo ti ve sapa lomzola chuan mungan charjela telve chu tul lo ti hleya midangin lo hre vele palse atel vele zel chuan misual kan chu azalen aningot donasin atibung hata charjela bok chuan lo chang lein pon lama chuan misual zalen an tam to salutuk airu rukru dot seimang pong sul thuten om a tol thattu teme po anom nolang chutiang ho lir om khom na ni so kan watam belani mai ulom zual ngai thu tak lutuk do su alo ti ve wata until aina ta chu da felin an phei hawa lom zuala chu ril ru phir takin ain ngai tu azui mela lute le anu chu tuk thuan anai kham nu lok chuan an loin nil rap rapa lute chuan koma ma khangai tu ve ta che khatiang khana boralania mi zong zongin kha thina khanan dem che sin nangla ti hian piang thar thaber ang zia zangin ikhosa in lama phun na tur le an na tur ringot izong thunga kapa po hian na anei tlem ve tum point ina om ai chuan thil dang ti athlang jok photo ni hi ati velar lara anu anhel chu ain thiam lo rualin anu om dan chu dik ati to ngang lo ani pizole chuan akut zung chala ko sok pa chuan lalnon lu i u kha nang le bial pa wanga boral ni kha ipala apie ne nanin ngai zong bok ka hrepe ka sin heng te hi ka zile te min hanti ve khang lang le ati vin lara lu te chu ngoi du bik loin yom danin zir hek lo le in chung khur ain ko ran chung i vaya kan chung ko boina ain ko ran boina i vaya chung ko siam that ain mizoram chiat na le boina te in boi pui jok tlata kan chung ko hi dikle fel takin enkol masani la kapa le ka u chunga po hian tiang kha a thleng lawang a soi jau chu a thlenga seng sok soka ka u thlan po siam man lo khopin in boania a han ti zui le khera anu chu ron tho chuakin ipa ngai zong ngai chu itan viau ani mo ti pa chuan akai her soka amita tak chuan a han ena lutei ril runa le chung rila thil in upnem lutuk chu apuak ke ani ber mai anu enkal pa chuan izol pui pan ti nen son inin ngai zong lo bi kem ni nunglama hian mi hian an soi sep reng chewasin ativin thaka thleng chu ada soka ina tang chuan a han tlan chuak ngota kalna tur mai la a hrebok si lo a u thlan lampan chuan akal tangot maya ani na taka chuan anu thu sai kha adik na chen omina ria a u thi na chuan mo phurna nei ve tlatinain riani chutia a u thlan kho har taka in thiam lo le ril runa ema aom lai chuan a phone aron ngor dera RK phone call ni in a han chang ngal thuaya RK chuan lute nusang hi a chiang lo lutuk ama hi a vai ruaya e ming le lom zola ming alam sek mai i local manem le a han ti zuai raya lute chu har chuak jok ang mai hian ading ngal wata pisangi te in lam aron pan ngal tur tho chu shilin phone chu da a taxi pharin pisang te in lam pan chuan akal ngal thuaya zel chunga chuan anin thirna top tak chu duty chuan lomzola te thian thum chu ati fai tira an sir loka chuan maizel zuk hlet pa chuan alo vil reng boka ake korsira apaya ada chemte thatak mai chu ak then lo lawa maizel azuk zo no chuan a fai fukra trata munga chuan charjela chu mit mai zewin ake kora chemte chu ava en zewa charjela chuan a hrethiam hal maya a thiam thil entirna hunani ti hriain anui saka duty palama chuan phain kapu maizel kha kalo zove thaingem tin ava awa duty pala chuan local ro alo ti sam ve eta wakal phei pa chuan duty pa bula lungchu chui palin aban chu laya chuan a han wawak maya a ul palani nge yang a tre tur maya lomzola le munga chu an tlan phei ngal thoya charjela ban na tilutuk chu a vial ngong maya
diu ti pa chuan a han po sak deuh lop lopa char zela la anatil tuk chu a then tlok mai sia a trele hak thin diu ti pa chuan a thil ti fai tur zel tangte ati tirani ti an hotu ten an hriat chu a hlau si a buairil ru leya char zela chuan chutia anati a then tlok pa chuan diu ti pa chemte chu a han phoi zewa munga chu vakal hnai zewin a hnung lama tang chuan a han peru zeu boka lom zola chu alo nui saka raitok tak anat der nu chuan nat mel deuh tak anga ron si deuh hlet chung hian a zia to e ati zoi sapa diute chuan rang zet hian inom na hmuna kal le to ro atia a mela chuan a hlau thong ani ti hriat thei le bok munga le lom zola chuan char zela chu an nui ru teta char zela po chuan a voi khat nan arin tlak ani ti lan tir ta ni ma se engtin nge lom zola chu a min ta kang le rempuya chuan hlutei taxi phar lai kha muin a zui ve ngala pisang itina chuan a zui luta hlutei chuan pisang chu domin arkenen chuan an lo ti mela rempuya chu ron lut vein pisangi a han muthut chu damdoin lama a hruai lu lai le tuna pisangi omdan chu ain thak chakatin a khonga i ve hle maya lom zola chu rilru le ti tak zeta han pui ve mai te po adu ruma ma se lom zola chuak ani chuan hlutei hi dam chunga tan a chan len don sia hlutei chuan engei lo ti don tin alo vin hlara lom zola chu thuin i taxi phar kha ka hmuwa i man mo mel sia thil dik lo omin ka ria karon zui tok che atiliam maya rk chuan loin kom ro thingpui ka palumange atia thil engemo hre chuak zukin e rempui rotpui nen inin bengayem ti in han zot chewa rempui chuan ram takhian rotpui amo engtin ngei hriat tina zotlet ngal thoya anin hriat dante chu soin anui sena rempui chuan khami molanen khan in line biam enge chan pok relo Facebook account na deactivate a number a thak bok IG te thlengin ati cheveka an kholam ka phone aron hola wanti boxi kan thian ho hi chu infiam pai reng hi kan nia min bumani rengin ka juk jin chin ngata achung te chuan aron holo thuin min chang taka ka soi thui chuan an mang ang lutuk donin ka ria dot soin ka hosan le tangota ati zui bora RK chuan bethin tia han chana tum lai tak chuan pisang chu aron che tuala lute chuan RK chu kau watin RK chu alo nui maya azuna chuakani kha tepa chuan khombula chuan a han zun tira lute chuan arukin mitui ashu zewa lute lomzola teina alen changa pisangin alo chon that thin ziate lim taka anin fiam bor hun lai te chu amit thla aron tharwa waya rempe chuan RK chu han en hoin engtin ngai hriat azuna chuakti ati vai supa RK chuan akap ko pain aben thak kha atia an nui dara rempuya bok chuan RK chu zot le ngalin rotpui nen chuan inin beto bik loem ni a han tilea RK chuan soyatum lai tak chuan tuma hrilsu tia rotpui nangen mol kha a hre chuaka thingtlanga zirtir tu na ka thok don ti bak chu min hril bik lo akala tang khan min la ron bele melo tina chang ta daya ni aliam vezela thasik boruak aron her chuak le don hnaya sham thiam chitin mai chuan rotpuya in le avel chu an bo memo ti mai turania an kom thlang lam khong konga savalo sot eute anin chak loka ra atlan chang nopang nui arte chu athira a in hlui ve to tak le chulrup maya chuan thuin mai chu alo chem suwa lomzola thi zan bok chuan aril ru chu alu le thin ma se aka angani chuan achan tur chu thina ani azir lai no pangta chu an ron tlan chho no nova aparuat pui badam ka du ve tin an lo aw chel chula ruat pui thil ngai to bing lutuk po chu ron ti top patin no pang pakhat badam apek chu midang zu ko fekin dil turin an ron tlan chho trak hlom chunin alo pe kher chu ain chir leya lambak nena atau tur chu ui tak chuan a han semral veka heng no pang ho hian ti boy viau thin ma se arel rupik lutuk ti jang khai tu thatak an ni thongsi an nun zalen le hlim tak chu out ema nemin lung khammia lawa naktukin ati boy phak lo an voin nun chu out ngoi mai ni RK phone call chu ron kalin tukvera chuan a handa ka oh hello ngai tu lai tak chen tin a han chang zui sapa RK chuan indu pa biak lo che hi chuan min ron biak po hi tum lo tin a han vui bara rot pe chuan o kanom na hi ma mit tawar kan man ve zeu chawania akal fu lo tum phai chuan signal om lo ani reng mai
hei tuna po tukvira dak chungin ani hi kabiak che karen la hi a chereng maya battery po aumu malman lo atia rei takanin biak no chuan mandewa rempuan hena anin biak thu asoi trep chu ashela rot pe chuan rang takin tuma shilo turin kati chakha ativata ar kai chuan ashil man lo thu soin rempuan tal chu ishil don lomni a hanti zoi sapa rot pe chuan tuma animai hretura ka du chin chuan kaum na hi an shevek atia phone chu ada airong chu abol chun jom sok soka zel chunga chuan char zela mel mate chuan char zela chu khoidan an langai tu zela ma se ama angin afala mu na hun an nei to der silo an pathuma khoi mai chu an du rum to a ma se boina lian thama chua chuan an tur le vek ton sia zel chunga an thil siam na le an zirna man ruwa eng mo chu lain an ma mo turang chu munga le char zela chuan an la zela munga rot na angin duty na bul deuh chia chuan bol hlo paina siam dilin duty ho chuan siam an rem ti hlawa an lai khora chuta chuan bol hlo an pai thina a hu hawa an kaltum he chuan thirlen cha le rin om tak chu arukin an lo zai ru zela atui ek lai te na an tran kop chuan mishing leng turvel chuan an ti chiat thai to an ring ani ni khat chu ar ke chu lo kalin lom zola chu aron kana munga chu athian pa chuan aron kan vele bok an thuron ken po thu in ang takani an nu te ve chuan hun an nei rei to lo ti chu an ron thila munga chuan thian pa kanu chu min lo ngak sak turin thil ro tun kar hian karon hoang lo silang che ka mangai lutuk ti hi lo thil ro kanai chunani kha athi turani lo atilom loma mi ho sapa lian ku nga chu sa som vek chu adwa aril ruin an chia alo mol mai ni lom zola po chu RK chuan anu zual thut thin dan chu ashila tin hlutein angai thule aron kalve thu chu ashila ma se aron lut ngam lawa ti in ahan thil ru sepa hun rei lote an lanaya vakau tur chuan atita hlute ron lut chu amen deuh chuwa anin biak na chana tang chuan in khoin hlute chuan amangai thu chu he pet deuh fan chung hian ahan thila lom zola chu angoi wanga athin lung chung chu arum vong ani bermai hlute mel dang bem mai ta chu ahan thira athin lung hliam chu anani ti chu amu thai ni chu po ani ang milak tlak lo wang mai le ngalin amangai ku chu von saka han ko vong chu achak leya ma se ti thai nei tlem sia in kan huna top dona hlute chuan lom zol engmi po nila ka mangai che khongai in lo chuak la he khovel shom taka tang hian min roi chuak ro thina tur hun thim poni se ikut von chuan ka kalmayang ron chuak la min lo roi te tin atrap top maya lom zola ril runa lutuk chu han aw vak mai chu achaka aw muna thin rim le ril runa tur tlok mai lo chu ti thai anai silo pathian chu adem tangot maya thudik ka nga ka ma se ichedu silo kadu angin ka kaldona engpo ka chunga thlentirla poi ka ti to nek love I omlo to pani hi ti in anom na lam zel chung lam chu an pan phaita munga chuan thian pa naktip sana ka kaldon ati sapa lom zolai ro chuan alangam chi alo achu aruk thu anuina lo hria chuan sheom ati don lutuka atwar zolo hialang zela lu don tuma anu thil sil ta chu hre chuakin engthil a thlak ma tilo turle mi poi an khoi poi ati ziate pathiana in ngat top tura ati thu ta chu a hre chuaka anu du lo zonga awma wangin hetiang hi achunga thlenga tuna anu thu oi lo boka atlan chuak le ni chuan anu nun nain lo tur ta se ain thiam thai don si lo angoi renga an phaidun naka char zela chuan alo ena abiang alo duk deuh chur boka thinrim takhian engtikai mo chuan song hosa chuan an la shave ngotang mole ati deuh khara monga chuan song ho ti du dana ta so I chua du chuan naktipa zanlaya muhil sula kansel chabi hi rukdar ngai tu abukang che adang chu kalauti fel bekang atia char zela chu alom ril ru hleya rempele hlute te po an exam chu engtin tinemo an zo ve maya an mabak chu in nai ani deuh to mai rempe chu aphur to hleya hlute ro limni reng anei to loimo ti mai turani zankhat hlutein khor taka lom zola nena an thalak vel ayan mai la chuan phone call adong leya hunrei taka don tolo nuin ma na ron call thin tu khan aron belea zanina local ro engkim ka hrilang che atia hlute chuan rempe chu som lawa
ama kalmai chu athlang to zoka achuak tur chu anu chuan lo audingin scooty lak chua chu aphal lova apa aron hove chi boknen apa chuan anu til nan shim shim a driver chu hlute aduna hruai tur chuan ati deuh khera hlute chu ain siam sok soka arbilam pan chuan angkal ngala chutia arbilam pana angkal chu driver chuan hlute chu rindan anei ngala azuam ngal hlea moilo deuh deuin a chai zeu zeu reng mai hlute chu athin rim hlea terminal bul thlen ma munfal deuh laya chuan ho chhola keimain taxi kalo zong mayang ati tangot maya an driver ruata samkir muipan lamle chair cheve zet mai chuan ho san chu atum lo mel hle mai munthim laya chuan pongsual tumin abo taruak ruaka hlute chu mai chenu nap le nun nem takni ma se chutianga adu lo dana an khosak me chuan mai cherau rum ber ang main abeile ta athi ma chu tranral rai mai atumani ahan outrin puitu tur an mai boxi lo aron kal chun la putar zurui thlebok bok mai chau chunia ani la chuan akal san le mai si lute a chaw tong khong to atang thei to lo tia chuan akor chu ahan lip dona lute chu lo thlekwalin ake te chu aleng bat bata aule turin orol anei to lo ani ber mai chutia anin chailai chuan an motor chu bike chak takatlanin aron pelea lute chuan Biseina chaw tak hian atop nan ti in ring takin ahan aulea a othang khok bak chontu anom silo amit tui atla zoi zoya ruata chu an chetin reng alo mol mola ruata la chuan hlute chu mel tha ati thin thute a engkim mai chu adu zia asoi mol mola hlute chuan apa hena asoi tur thu chuan ahan vo vele ngot thin ruata la chuan ake kor hlui sak tumpa chuan ipa te zongin min hlau e mai an thuruk tam tak ka riasin amol phau phani mai tin anui ru ruwa chakta ka bike tan khan mai che awak thom kha lo riain aron tlan let lea a helmet full face chana tang chuan a han hoi kwal vela hlute chuan awa han tum thin aka a hup sak lat boxi an motor bula te chuan han chawin motor te chu a han en kwala tuma anom silo a bike lam chu apan phei lea chutia a pheilai ruatan a han thlek ru chu akut chu alo thla dul dewa hlute chuan an bula thing chu dapfuin aw thot pa chuan remlo tak hian alua chuan a han vo popa bike khal tu chu ron le hoi zokin atlan le daya hlute tlan chu driver chuan ron umin hlute chu kongpui lama chuan theile theilowin kortet deuh niang ke korpo mongbor vel thleng in hlip thla deuh chung chuan atlana bike khal tu bok kharon tlan letin hlute zona tak chuan ading ta chot maya a helmet a han la thla chu rempuya alonia hlute te motorani ti hriain alo zong kwal char char chunuin hlute chuan rempuya chu akwa thlopa atrap hom homa rempuya chuan hlute chu kwa letin alo chul heu hewa driver lam chu panin a hmaya chuan a hnek ta sia sia maya driver chuan ngai dama dil mol mola hlute chu alo trap ker kera rempuya chuan driver chu hongal turin atia hlute chuan driverin chutianga azuam tamai chu makati ema mishing hi chuan kan thil hmule rindana tang hian ngai dan kan siam zung zunga chu kan ngai dan chu diklo turin kan phallo ani permai arvilama akal pui che khan mai che kholo tak anga angai ta nia mishing hi kanom na hmuna zirin kan zaomin kan zaom lo mai lo ni don hi tin angai tu neu newa rempuya chuan hlute chu vin deuh hian engwangin nge nang mai nikal min ring to lo em ni atia hlute chuan ringe ti boy reng che hi kain thlasung ani in thlasung ti hriat tak hian a hantia rempuya chuan ko in ka kianga in thlasun na tur om lo local ro hoang chuan khapa number khamin pela zanin hian ka zuk zong hue memang nang chu ina lo han ha dam ro atia a jacket chu a hak tira a helmet chu khum tirin chak takin an tlan chawa traffic police an lo duty to lem lo boka an thleng ma hlea rempuya chu hlute ron kol thin tu lampan chuan akal le ta ni pulian kunga chu munga thian pa chuan lo biain kapi hi ni tin mai hian azual tel tela imi bum na hi kan hrerengang eng tikai mo chuan ilain chhir khopang thinrim hachang thial bap pap chung hian a hantia pulian kunga la chuan ti thai om to lo ni kha avuina turte engkim ka buai puyang i thian pa po chu alo chu huna lo thanem takanayang lungai lo photro alo ti ve siam siama munga thian pa chuan nun na hi sumina lei theilo
he mi te chung ko hlim na hi isum nei zong zong ai po khana hlusin ring nun hlut na hi sumnen te khin ngai su kapu atia pulian kunga chuan ka zile te min ti ve khang lan chu horo local to su sum tel lo chuan va hlim tumula ni chu tia han nui lui sak chung chuan a chua tira anu rei vak lawa chuan puthanga chuan aron kola an mabak in thlan pui hun chu soidunin an ti dun hal bor bora zel chunga chuan lomzola te sela om ho chu an mungoi thapa arukin char zela chuan lomzola chu aberu sera urot puya shem a hantia lomzola chuan she chu chuenga tan nge atia char zela chuan azel tan ma zan chu soin khatia kan wai me president ka ngai lutuka wanga a scooty ka shal ruk sak nu khan urot puya ru hian local ro ka song che atia ka zui phaya a mela chuan lungai na cha taka mu thaya ama chu enginemo amolani nge yang te chuan zu chu kanin duna khamizan somkima thi zan khan aum ve thule athat tu chu ulom zual nangmai ni lo thute asoyasin aming min shil don lai tak chuan president alokala atia bengdo ha chung chuan lom zuala chuan alo ngai tha mungale chu sela omve midang panga chu an lo mu hi thur to a lom zuala chuan chu thu chu engwangin nge tuna che soi thinrim ti hriat takhian atia charzela chuan karon lutir khan ka ham hai veka ka hre chuak zo to lo lom ati sapa kamut san don che khati zong kha kei point ka hriat chinania adang hriat bel ka nei chuang lo ma se I thani lo atia lom zola chu loma wangin abianga mitui alo luanga khale chen in thiam lo ru taka alo om thin na chu lakbo ang maknin asia atho aveng hok mai tual that tu ni lo ti chiang ta lutei laka in thlashun na lian tak anai thin po kha apai bo thei don ta tutluk na siamin pon lama tanga thil ti chu adu veta ani rot pe chu zong chuakin thileng kim soi chuak tura amin thai ain ringa ti chuan chuak tur chuan aril ru siam fel veta amit ching chuang lovin mutmuna chuan ril ru in a han tong traya mutzai arel veta ni ti khan bung som pakhat na alo top le ta ngai thatu zong zong te chunga kalom ani eng po ni se lo ngai thave lo subscribe lo in lo la omani chuan lo subscribe ula lo like ula lo comment ula te chuan lim takin kanom haudia dial don nia Singnun po hi THAWNTHU phwa chop ang maya atop phun ala thleng ve don sin nakina kan chen ve to na khovel hi chuan le do ngai lo turin kan la chwa san do na kan chan chin chu THAWNTHU pakhat ve mai chawani to ang ni e he kan singnun romi ang maya hari lo te zama ral le mai tur kan chen ve china khovel hi THAWNTHU khovel animia wolom le engtika emo chuan THAWNTHU ziak tu THAWNTHU ngei po hi ala top ve don sin samsom kwa changkwa na kandam chung kumte hi THAWNTHU angin kan ti top chin THAWNTHU khovela kalolom veka cheu